Inzavaiin tho leh Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a, kan zirlai thupui tur hi heta kan hmuh ang hian Remna Pathian tih hi ni sela. Tichuan Hebrai ziaktu hianin bung 13 chang 20 hi chang 20 ah hian hetiang hian Pathian nihna a sawi chhuak a. Tin, remna Pathian, Beram vengtu ropui tak kan Lalpa Isua Krista chatuana thuthlunna thisen zara mithi zinga ta hruai chhuak lehtu khan a ti a. A sang 21 nen hianin a sentence hi inzawm vek a ni a. Mahse khati chin kha kan la anga tichuan naktuk lamah kan chhunzawm leh dawn nia damtein kan awm ang a. Tichuan chang sawmhnihna kan han chhiarah khan point pawimawh tak tak pathum Hebrai ziaktu hianin a siam a, Remna Pathian tih leh Beram veng tu ropui tak tih leh Thihna ta Isua hruai chhuak leh tu tih te hi an ni a, chu chu vawiina kan zirlai tur chu a ni, Lalpan a thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Tichuan a heng point pathum zinga pakhatna chuan Remna Pathian tih kha a ni a. Van leh khawvel inrem tawh lo inkarah Fapa Isua Krista hmangin remna min siamsak a. Mihring chuan Pathian ina a siam dan a tira a nihna thianghlim leh zahawm tak mai, ropui tak amah Pathian nen pawha inpawl thei nun kha a tluksan tak avangin mihring leh Pathian inkarah remna a awm thei ta lo va. Mihring chuan Pathian nena inrem leh turin emaw, Pathian nena leng dun leh turin amahin tih theih engmah a nei lo a, Pathian atanga mihrang a lo ni tih hi Pathian thuin chiang takin min hriattir a. Chumi inkara remna awm leh tur chuan tihsaktu kan mamawh a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Keimahni maiin kan thei tawh lo. Chuvang chuan kan tluksan tawh hnu Pathian chuan mihringte a hmangaihna a thuk em avangin Fapa Isua hmangin kan inkarah inremna min siamsak leh ta a. Chu inremna ah chuan keini pawhin Pathianin a min tihsak liau liau a ni chungin chu inremna chu tihpuitlin a nih theihna turin amah kan rinna chu kan inremna tur atana min siamsak chu a ni a. Kan rinna chu kan chhuan tur ber chu a ni e kan tih chu a ni hauh lo va, amaherawhchu he inremna a siamnaah hian keinin contribution te tak te tal kan lo neih ve theihna tur atan rinna in min tihsak ve hram hram a. Chuvang chuan amah kan rin hian chu inremna min thawhsak a siam peih diam a chu kan lo rin ve hian Amah nen inremna kan nei thei a, kan karah chuan Fapa Isua Krista hmingin remna siamin a lo awm ta tihna a ni. Chu mi remna siamtu Pathian chu a ni tih hi Hebrai ziaktuin min hriattir dan a ni a, remna Pathian a ti a ni. Tin, inrem lote inkara remna siamtu a nihzia a lan theih nan amah nen kan inkara remna siam mai bakah, Israel fate pawh hnam 12 lai te kha sorkar pahniha an inthen thu kan zirlai hmasa lamah khan vawi tam tak kan sawi lang tawh a. Tichuan chumi inrem lo sorkar pahniha lo insiam a awm hrang daih, zawlnei te pawh nei hrang, lal te pawh nei hrang, a do te pawh indo bur bur thin te inkarah pawh khan remna siam satliah mai lova pum khatah a siam a ni nghe nghe a. An hnam 12 kha a siam pum leh a ni. Hma rei tak lo inthen a, ka sawi tawh ang a, indo bur bur, inhmelmak hial te kha Pathianin pum khatah a siam leh a, inremna siamin pum khatah a siam a ni. Chu chu Israel kan tih leh Juda kan tih te a kha an ni a. Chhim lam lalram leh hmar lam lalram tih te pawhin an sawi bawk thin a ni. Kum tam tak sorkar hran daiha an awm tawh hnuah an saltanna ram Babulonah ngei khan zawlnei Ezekiela hmangin chumi an saltanna Babulonah chuan an inkarah remna siamin pum khatah a siam leh ta a. Sawi tawh ang khan an inremtir, an inkarah inremna a awm, inhriatthiamna a awm tih mai ni lovin hnam khatah, pum khatah Abrahama thlah te kha. Tin, Jakoba fa 12 te kha pumkhatah a siam leh ta a. An inkara daidanna chu thiatin pumkhatah a siam a. An sal tang an kir leh hnu chuan sawi hran reng reng a awm ta lo a, vawiin thleng hian an hnam hmingah Israel ti a nia, an sakhaw hmingah a lehlam Juda kan tih te hming kha sakhaw hmingah a kal a, Judaism ti a lo ni ta a. Tichuan hnam hming pakhat, sakhaw hming pakhat in an kal leh ta thlap thei a ni. Pumkhata Pathianin a siam leh tawh avangin chu chu remna siamtu a nihna a lan chian em em na a ni a, amah leh mihringte inremna, van leh khawvel inremna a nih mai piah lamah heng mite pawh hi pumkhatah Israel hnamte hi a siam leh a ni tih chu Pathian chu remna Pathian a nih zia a lanna a ni a. Chu Pathian remna Pathian ngei chuan inrem lote hnenah remna a thlen thin a. Chhungkaw inrem tawh lote pawh inremna a siam sak a, nupa inrem lote inremna a siam sak a, hnam leh hnam inrem lote pawh inremna a siam tir a, inrem tir a, khawtlang inrem lote inrem tir a, mihring inkara inhmelmakna awmte pawh inremna a thlen tir leh a, pumkhatin a siam leh thin a. Chutiang chuan kan Pathian chu remna Pathian a ni a. Mi inrem lo kan hriat zawng zawng te tan he remna Pathian hi an remna ni tura tawngtai saktu tur te kan lo ni ta a ni tih pawh hi kan hriat a pawimawh hle a. Remna Pathian a nih zia hi kan hriat chian a pawimawh hle a ni. Kan biak Pathian nihna kan hriat chian hi a pawimawh em em a, a nihna chi hrang hrang kan sawi thei thluah awm e. Amaherawhchu vawiinah chuan heng point pathum te hi kan thlur bik an ni a, tichuan a hmasa berah chuan inremna Pathian, remna Pathian a ni tih kha a ni. Tin a dawt lehah chuan Beram vengtu ropui tak tih kha a ni a. Psalm ah chuan number 23 nah khan kan hmu a, Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tlachham lovang a ti a. Hei hi Beram vengtu tihna tho a ni a, The Lord is my shepherd tih kha a ni a, Lalpa chu ka Beram vengtu a ni a tiin Pu Biaksiaman King James Version a lehlinna phei kha chuanin a sawi a. Beram vengtu han tih kha mihring vengtu a nih tak avangin Lalpa chu min vengtu a ni tiin BSI Bible lamah hi chuanin lehlin a ni tih kan hria ang a. Engpawh ni se min vengtu a ni tihna a ni. Beram vengtu ropui tak an tih khan mihringte min vengtu beram tak tak mai vengtu a ni tihna a ni lo va, keimahni min vengtu a ni tih hi a sawi tum chu a ni. Mihringte min vengtu a nihna avangin helai samah pawh hian ka sawi tawh ang khan min vengtu a ni a, Lalpa chu min vengtu a ni a tiin letlingtute hian an dah a ni. Pathian chuan a mite nunna chu a tina theitute lakah a vensak thin a. Beram vengtu chuan a beramte chu sahlauhawm lakah talh tum hmangin an veng thin a. Chutiang chuan Pathian pawhin a mite chu a talh tum leh a tiang hmangin a thlamuan thin a ni tih Sam ziaktu bawkin min hriattir a, I talh tum leh i tin mi thlamuan thin a ni, a ti a. Pathian chuan min dotute tih tlawmna turin ralthuam hmanrua engkim a nei a, a aw a ka a tawngka chu ralthuam hlauhawm ber ai pawh a hlauhawm zawk a ni a, chu chuan min veng thin a, beram vengtuin an beram ten venna atana talh tum te tiang te an hmang ang kha ngaihtuahin Sam ziaktu hian a sawi mai a ni a, amaherawhchu chu Pathian chuan talh tum a mamawh tak tak tihna a ni lo va, tiang a mamawh tak tak tihna a ni lo va. Min tina theitu te lakah hian thu mai pawhin min veng him thei a, chutianga min vengtu beram vengtu ropui tak chu a ni. A beram te kan ni a, ran tlatna hmuna beram te kan ni tih a Sam ziaktuin a sawi ang khan min vengtu a ni a. Tin, Lal Isua'n Petera hnenah khan, Simon, Simon, ngai teh. Setanan buh thlei anga a thlei theihna tur cheu in nangni ho hi a dil che u asin, nimahsela inrin a bo loh nan ka tawngtai sak che u a ni, a ti a. Luka bung 22 chang 31 leh 32 ah khan chu chu kan hmu a. Hmel malakah ringtute min ven zia hei hian a ti lang a ni. Setana chuan a theihthawh bawla min khawih a duh. lutuk. Mahse, Lalpan min veng a ni, Pathianin min veng a ni tih tah khan a lantir a. Sam ziaktu hian min vengtu a ni a ti a ni mai lova, ka tlachham lovang an tih hian amah Pathianah chuan kan mamawh tinreng a awmzia a sawi lang a ni. Ka tlachham lovang a rawn tih hian ei tur a ni satliah mai lova, thil dang tinreng a pe tihna a ni. A mamawh tinreng a pe a ni. Amah chu kan mamawh tinreng te awmna a ni a, kan thlarau lam mamawh chaw Pathian thu chu a hnenah a awm a, kan himna tur chu amah a awm bawk a, kan hlimna leh kan lawmna tui hnar chu amah hian a awm bawk a. A ran tlatna hmuna beram te chu kan ni a, min veng a, kan mamawh ei tur pawh min pe bawk a ni. Chutiang ang Pathian a mite vengtu, chaw petu, titlaitu Pathian chu a ni tih a sawi lang bawk a ni. Tin, pathumnaah chuan kan Lalpa Isua thuthlunna thisen zara mithi zinga ta kai tho lehtu a ni, a ti a. Pathian ngei chu thihna ta kai tho lehtu, nimin lawkah khan thihna ta thawh lehna, thlana ta thawh lehna chungchang thute kan chhiarin kan zir a, kan hmu a. Thihna ta Krista Isua thawh leh thu kan zir sermon ropui tak tak kan ngaihthlak theihna ah kha Pathianin Fapa Isua Krista chu thihna ta a kaihthawh leh vang a ni. Psalm 60 chang sawmah chuan, Ka thlarau se aw lah i hnuchhiah dawn si lo va, i mi thianghlim hi tawihna hmuh i phal dawn bawk hek lo, a ti a. Lal Isua'n Pathian hnenah Pa in a thlarau se aw la a hnuchhiah loh tur thu leh tawihna hmuh a phal loh a tawih ti thu a sawina a ni a, thihna ta a kaihthawh leh tur zia a sawina a ni. Tirhkohte thil tih bung hnih sang 27 ah hei hi la chhawngin a sawi chhuah kan hmuh kha. Hei hi Isua tan mai ni lovin amah ringtute chanvo a ni a, kan tisa taksa lei siam chu leiah changin tawih ral mah se kan thlarau chu Seol-ah Pathianin a hnuchhiah dawn lo va, a kai tho ngei ngei dawn a, Krista kan thawh hmahruaitu chu a thawh tawh avangin keini pawh kaihthawh awmin ropui zingah te khian Krista rualin kan inlar ve dawn a ni tih hi Pathian thuin min hriat tir a ni. Chu chanvo ropui tak chu Pathianin Krista zarah min chantir a, thihna ta kan thlarau a kai tho dawn a ni. Krista chu kan thawh hmahruaitu a ni a, thawh lehna hi a awm tawh a ni tih hi Pathian thuin min hriat tir a ni. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.